Welcome to PC Shah's channel. Tonsiat lor kho mung somruk palina collected by MJ Darngon. Mai mizia le thla bai moi paliana fapa upazok ka tonsia don thelu to te hi ka hring nun jin konga ka to le thlengten ni hloma midang tonsia ziak chhong mai ka ni lo wangin in lo ngai thlak to te kha atak taka thil thleng ve ka ni ti min lo hriat pui don nia tin ka tonsia then kha thi chu keima bik chawin ka tonten ni lain then kha te ro thian ho le chung kuang kan tonten ni hloma keima ber ka telve mio wangin tu phalna lak nga ya karuat lova chuti ruale ro chuan mi poisoi le midang hming chiatna thlen tu ka ni lo ngei ka in be sei amalam ka lo ti thin to angin engma thup ka nei don lo ani kani te hi New Delhi oman ni a tuna ka thil ton danglam takkaron soi tur hi anna ka omlai dai to mi ni ma se Mizoram ka omlai thil thleng to te nen inzom na mak deuh mayan ne ya karon soi kual koi noi don ani kani te kianga ka khosak tran tir anin lu ma sa zo ka tang hian bul tanang kanin lu na building hi lui to angreng hle a building hi chhong lia sang ni in kan venga mun sang lai ding ani boka kan veng thler phei zong zong hi chu kanin lu building chung bera tang hian a mu thei de uve kani thlathum chung zet kani te ne na kan khosak ho nu chuan na thila wang kani te nu pa chuan min jin sanangai tatlat mai kani te hian fan nei lova a pasal hi a na thila Sweden rama thlathum zeta omangai dona school ka kallak lo to boxi zui ve mai thei ka ni lo wangin kanu le kanaw minom pui turin ron chuk thlak ngai pha ta ni kani te in lo thin chu building a hlui to ba ka a fian rialang reng bok nen ti in lo tur dang kan zong ta a tlema veng hulum dewa in lo tur po kan mutamai renga ma se kanin lo masak ain a building a thabik luat chuang lo chongli thoni in chung bera signal tower sang deuh mai dinga zana hian signal tower chung bera chuan ar on hin non riak thina Mizoram lama mungai hek loi mu nom ga ti thin khop mai second floor hi room ni thena ni a room le lam jok chu keini nu fa ho chuan kan lu a room le lam chu Bengali nu parek hian an lu ve bok kan room lampang jok first floor chu mizo chung koin an lu ve a mani mizo puiti taka kanin ngai nai kanin nel ma khop mai puitling rualan ni to a keini unaw chu min duat thiamang reng bok nen kan leng thladeu reng mai ani school cholni te phei chuan nileng thak thak ten kanom thin chu kanin luana chevela chuan thil danglam thleng thin ti kalo shelok lova kanu ero chuan kanin son lu tira tangkha na lo shedai to hi lo ni a kan ria ta soi du lo mai mai lo ni cholkar ni nu vela ke po chuan ka sheve nga la kanin luana building bula hian building chhong thuma sang hi dinga ma se tu manan lu lo chu building ruwa ka tang ngei mai chuan zantin zanlai pela no te trap vak vak thoma ron om thina he kan building a khosa zong zong te hi chuan an lo sha viau to maya ke chuan cholkar ni nu vela ka sheve chawa ka hriat masak ber zan chuan ka hlau khop mai kanu chuan a thiamang tok tokin min thlamwana ka pa ombok si lo ka pa chu om se ka thłamuang huai nge yang kanu chau chu ka thlamon pui zo lo ani ber mai a tap thom kha no pangtan chuan arap thlak ve em boka no sen opa ngai ni lo tiril hi fan rai mai ani azan le po no sen tap thom chu ka hrele a no sen tap thom lo chuan a building a chuan
tu man cheng lo ti ka hriat ve kura wangin kanu bula zo na ka nga khop mai kanawe ro thil hre thiam tak tak rual ala ni lo wangin lo na chang po hre ve lo chumi kar tluan chuan no sen tap thom chu a hun nga ya ka hre zan tin ve ta a atlang puin minute nga tanga minute somin kar bor vel thom chu om thin ani inrin ni chu school cholani wang kanaw nen kanin hnoitena chuan kan leng thla a ni lenga kan nom ba ka zanri ei tura kan chung kwamin soma wangin zanri apo kan kil ngal zanri ei khama chuan engeng masoin puitling ho chun ti ti a kei chu in hnoi nula uma minen phone games kan khela kanawe ro kanuina pom thung thil chi sang sang an soi kwal do nu chuan kan building pia building ruak chungchang chun soi kai ta a kanu chuan chuin kan luat tira tang chuan zan rei lama chu building ruak atang nau te tap thoma hriat zia thin thu le an hriat ve ngai lo chu zot ta phong maya in hnuai pa pasiama chuan nau te tap thom chu a ma tang an hriat to thin thu le ngai an nei to jok thu ron soi ve ta a chu ta pasiama bok chuan tun ma helai veng kan nom tirlam kha chuan building so chung ko pathumin an lua floor tin so chung khat zelin an lua ni main ka hria chong chung ber lua tu te nau te kum khat la tling lo deuh hi tukvera tang son ta thla in van doi thlak takin an na chan zuya chu no te bora la tang chuan zan lama no te thap thom kan hre tan ta ni a thla chuan solai building so chen chil thlata thom mak le rap thlak tak tak an hriat tak fo wangin tu man lu lovin ti son an rau san ta top mai ani mi zo te anga thenom kho veng in len po le in tlo po zung zung hi engla ya chon ti ve ngai hek lo thenom loka ome ti lovin kei po solai building a son kala lu thau lova no te thla shan dan le thoma siam rap thlak tak tak te chu a zonga za in ka shevek big lova eng ka hria chun te hi chu veng chunga la re ma wanga sheve chau kan ni jok eng lai vai ho hian an hlau thin khop maya zana phei chuan hein bul hnai hin angkal thangam meu lo so building a cheng te so atira chuan an in son chuak ngal big lova no sen tap thom mai ni lo thom dang rap thlak tak tak mishing mu tur om si lova ke pen ri thlep thlep thom te a khoi tu mu tur om si lova parda in potlim thin te do kan le thu thleng in hnuk son te le lim thladum an mu tak fowa chuan thlarau sual tam takin an chen chila ni ringin an chhuwa san ta hlomani chu tiang thila thlen nu chuan chung ko engemaw za thian an on lua le to a ma se tu man re an lua ngam lo thlakhat luat ling thein wang phar maya thlashang an chet na thin ema wangin lua re ngam anom lo ani ber mai ti chuan so in sang chan chin so in hril dar zelin kumhni chung zet chu tu man an lua to lova anei tu te la in a building so la thar that ema wangin an thria ma en phal big si lova ti son lua lum tu po om lovina ding ruak tareng ani so te in kan building pia building ruak chungchang chu chip chiar deuh tak hian a soita a phone games khele ti lovin pasiama thil soi zong zong chu kalo hre ve ve kani chutia pasiaman kan omna pia building ruak chu a sang tia soya wang chuan ka tri thar tak khop maya chun kho enga po chu building haya chuan ka kal thangam meu to lo puitling pui po in building chunga walu chu soilo abul hnai kalpon she ni a tuma han fin fiangam pon chuang lova thom chun ngai nei top to mai ani kanom rei tak nu chuan ke ni chung ko po chuan ngaya kan nei chho ve zela zantina dan ngai no te tap thom chu hriat tu rom reng zela atir lam kha chuan ka hlau em ma ka muthil theilo pha thina kanom rei tak nuwa ero eng he huwa ka ngai to lo lo to pero ka ni chuang lova muthil theilo pha nan ka mang to lo ti na ni ber chu building ruak nai lam om kan ni hrim hrim awangin thom chu kan in atangin a hriat chian bi ke me ma atirang e me min hlau lu tuk to lo maila ka than har pha zia thung chu building ruak ep lama chuan tukver pakhat hi oma eng tiklai main ka hong ngai lo parda kan za reng zela no sen tap thom kan hre thin ti mai lo chu thildang lam te chiam kan chunga la thleng lo chu tiang thom hriat tur om reng kara chuan hun le ni kan chiar liam ve zela kum khat zen zon ngang kho sak nu chuan kan chunga thildang lama thleng tan ta classic khowot her liamin ni puiron thotana vairam kholum dan rap thlak zia chu soiwak ngai lovin om to te chuan kan hre fur ome ac chu soilo fen tak ngel po kan nei si lova
khuma ka mut pe lo wangin varanda pher phain kam mai thina heti lai te po hian no sen trap thom chu hriat tura la om reng thowa kum khat chuang ren ron ka lo hriat to wangin ka hlau lu tuk to bik lo zan khat chu tun ma mel riat in sang kan lu lai ko om dan thin ang khan ka om le a kut nem le vot ngi khian ka bianga ron chu la wangin ka mutui lai chu ka thang har hol mai ka hoi kol ngal ruai ruaya ma sem sing mu tu reng reng anom lo ka biang chu ka han khoya makdeu mai hian aron chul na lam chu lo hit thler maya le lamero sapap thung kamu mangmai mai nia ka hriat lo wangin lo na chuam ni ron man chop chil nga la in chunga tlan lutin kanu te bula ka va muta dai ani atuk zana chun dan ngai te in amma zana thil thleng shelawang mai chuan varanda bok chuan ka mule ngata emizan po hian kutnem le vut ngiak ngok chuan ka bianga ron chu lein ka thang har le a ma se amma zanang lo takin thil mu ka nei ta building ruak lam ka va hoi phei chuan tukvera mihring ding ni om tak hi ka va muta a kamit vai ni ring kamit te chu ka han nuai thina ma se kamit vai chu ni ho lo che son lo chuan a ding ve reng mai ani varanda hian ka infiam fo wangin building ruak lam hi ka va thli thlai fo wa tukver in kha travekin parda in zar veka in chung lama mu thei ngai lova ma se hemizan hian tukver chu in hong ti chiang takin ka mu thei ani in chunga po lu tamai lo chuan ka mel ve ta renga a thim deu wangin mi pa nge mei chia ni ka hre thei lova tin engang mel pu nge ni phei chu ka hre lo le zual chutia ka en ring ta ka chuan ka mu du chu ka mu ta ni ber tukvera mi hring ding ni om tak chu ron cheta a tukvera tang chuan kal sonina ron ding le thina mi hring nge ni ti ka chiang ta khop mai karil ru aram hoi ron lang ma sabera mi hring pa ngai ni chu ka ring lo hul huala a chan chu helai kan veng bora mi te hi chuan he in sang hin chi em veka chun kho enga po building bul na yang kal ngam lo ni a chu tiang zan rei nu a le ngal tu man kal ngam ka ring lo burani kamul thi te chu ding sung sungin voti wang ni hau si lovin ka pangte chu bol chek chek mai chungril lama khur der der to chuan pon lam hian anek lui ngam to lo man mo takin in chunga ka tlan lut le ta a he ka thil mu hi jingkara ka fia ve nga ta ma se zanlama mishing ka mu na tukver in hong ka mu chu aloin khar phui thiap maya parda polo in zar le thlap mai ni chu amak ka tin ga lau thar le khop maya kanu bula ero engma ka soi du lo fin fia na mu turom miau si lova ka doi zeb luat wanga thil musual mai mai mo mangchia mangmai maya min ngai sak don thoti ka hriat chian wanga ni chu tianga zan ni zet ka biang kutvot takin ron chul wang ka thang har thina wang chuan varanda po ka riak chun zom ngam to lova mangchia ero chuan min zui zel tho heta mangchia ka ti hi mai mi zial ti poina soi theyang aram huai palian em mit mu pong chuak pur mel che em mai hian min thut bet thina a taksa chu mul hian a tuam chuak veka arim chia dan chu rap thlak takani tekhin tur po ka shelo thilrim chia zong zong in lom khom hi ni ber mai achang ka dula tak hian thuin ka ban pani chu kut role mul thup mai hian anam beta alei chu sei taka chu zul zulin arap thlak tak hian a in siam che thina achang chuan ka shoka hian a rek waka tho chama khu bor boring ka har chuak ta thina kamang cherap thlak taka tang ka har chu hian ram huai palian rim chu kanin chunga hian a lo nam na sa thine me ma kei chau ni lo ka nu le ka nau po in ram huai rim ka ti chun hre ve thina ni cholkar ni chung vel zet chu tiang chuan mangchia le mai mi zel hian min ti buai ani ni khat chu building sang second floor chu chung ko pakhat hian anon lu lu te nol maya hemi te chung ko anon in suan lu tang che hian mangchia ka man thin chu re ta mak mai ani building sang ron lu tu te chung ko member hi pali ni in an fa pau pa jok nen chuan kanin ruala thenom na ya mani kum rual pui mi panau panglom ve ta chu in mel riat wating kanin kom nel ma le a kanin lama polo leng phei fowa kero anin lama ka leng phei ngai lo a chan po engdang wang ni lovin kala tri tlat wang ani vai tong du thu sama kala thiam lo wangin zaizir nen kan thiam ang kanin kom ve na sa thei le a an che na chu kan colony cheng ten chu building chu sang ti an soi thu le
kan venga chengte nan che em thu te chu ka hril du lova ma se anin chu sang nge ni ti phat rual ani lo ka thian pa da sa chuan anon in suan lu tanga thakhat nuwa an ma ni chung kwa chau ni lo midang cheng ven om thu min hril tamaya an chung ko mi le sa ni lo anina cheng ve chu mihring pa ngai ni lo thu po chiang takina soitel bok zana ka than har chang te hian ka khumbula te tukver pon lama te hian min lo en ring thina a mel chu lungai mel thin khop mai zan khat chu kanaw nen kanin bi ruk sia ka bungroda khom na ruma ka walu chuan thut thlenga tuem lo thu reng ki ka muwa heti lai hian kanu le pa te chu sitting room laman om dai ani tungei ni tin ka han bia a in hervuta ka om na lam chu ron hoi ngal boka alua chuan samreng renga om lo amit khura thu ke me ma abianga chuan liam ni om taka nei bok phok deuh taka min ron mel hian thom chu ho lovin anui ta vuru maya ka hlaulu tuk chu aw vak vakin ka tlan chuak nga la kanu terum lama tlan lutin ka thil mu chu ka hril ngal mol mola ka pa chuan ava en fia nga la ma se local bo man to ni nge yang eng thil ma va mu ve lo ti in anina thil dang lam thleng chu min hril ve mel mela ada sa chu huaisen ka ti ang reng khop mai hetiang thu min hril ni tang hi chuan akha tokin anina thil thleng mak lim thlap he voile parda phena mihring ruanga mang tak ding te bathroom chuat anau sen ke hniak lo om chuk thu te chumin hril ta fo maya ada sa te u naw mai ni lo anu le pa te ngei po in thil makan ton ve neu ta ka chuan anin lua chu sang ngei nia hria in thlanga pum hlu man kho sak nu a mundang anin son ve le tange nge ni kan venga hian mun tina kholai ui mu tura oma heng kholai ui te hi an nok sak tham via wa chu tiang khop chuan kholai ui tam ma se makdeu mai hian kaninom na bor vela ero kholai ui mu tura nom ngai lo rim shima aran te hian thlan mu thei ti nan soi thina adik ngei te po ni ang ui chuang tlai wak ro lai mai hi kanin le che vela mu tur om ngai lo ani kanin luana building ma chia building pakhat po hian tun ma deuh chuan chanchin soi neu lo nei ve to thin ti pasia male a thian pa ti na tang ka hria a e kanom na building ma building phei hi chu la thar tha angreng takani a he building a po hian building nei tu te fa panau pang chu building chung bera tanga tlapalin alo boral ve to a he mi panau pang boral tir hian zanreya building chung zolano pang aw lo thom te stepa man mo takatlan thom te le in chunga mi panau pang tlan kual te chu thenoma mi te chuan an muta fo maya pasia mangei po in voi tam taka mu ve to thu soi nge mase he building a hi chuan thlarau suala cheng rei vak lo ni nge yang kum khat vel zen zo nan ro san ve a chumi nulama ero mi chi sang in an lua le to a kan soi tak no pang aw thom le stepa man mo takatlan thom te in chunga no pang tlan kual te po chu mu tur le hria zui turom to lo kanin sir lama mi ve thung chu thom mi kha tokin hria turom reng ti la ka soi sual kher lowang helai hmuna kan kho sak nu ringot po hian keini chung kwa ba ka kan colony cheng te kan venga mi then khat te hian naute thlasang le thom chi sang chu kan la shefo thina ni he building malama hian pangpar khoi theina tur mun ruak zawlu tuk lo hi oma chu thir gei thian an hung vek bok lualum tu om ngai hek lo tin kongkam mai lo ni bok nen vai vuthiana bo bal de oveka chu pangpar huan ang reng mun zawlu tuk lova chuan zan re naute bok wak te thlai then khatkar tang naute ti hriat tak lo thu reng le wak det lai te chun mu thina ma se an hankal nai deuh chuan chaklu tuk hian a bok wak zota atlan bo dai mai thina ni ome chu tianga kum ni zen zon chulai hmuna kan khosak nu chuan kanin lua chu kan son ve tange nge a chu kanin lua thar chu sang ve tho nge kanin lua ma sa thla sang te chuan min la zui zel ti po ka hre to lo engrau mutak chuan min la zuya chu thla chu ka mule tareng bokani in lua kan an son ta chu atira chuan ka thla po muang ve khop mai ma se zan lama zo te trap vak thom te le i bau chuat chu thom thia tur tam thin ni thunga zan rei nuwa ui han bau chu le zo ten han trap vong thin chuan thla ti muang le chuang lo kum sang ni som kum top kha ni a zan khat ka mu hil chu
ka mai ron chul tu noma wangin ka har chuak le hlol mai exam ma chon tur ka ni wangin zan rei tak tak thleng ka zir thina dar som pani pel hle ka kamu chu dar khat pela ka har chuak le nga la dar kar khat po kamu hil thaman meu lo ti na ni chu kan ruma hian khum pani oma pakhat zoka ke main kamu a pakhat zoka kanu le kanawon muthung chutia ka han thang har rual chuan kabula mu ven om ti ka hrenga la lau thong ruang reng tak hian kanu te mun na lam chu ka wa hoi dek deka kanu le kanaw tui takan mu hil chu ka wa mu thei ani si chuan tuna kabula mu hi tunge ni tang le puana in lukhu phlu na wangin mi pange ni mei chia ti po ka hre thei lova a tak saruanga matang chuan puitling nge ni ti ero ka chiang bangkil lama mu ni wangin ka misir chuan ka han mil dek deka a tak sa eng ma mu thei lo tunge ni ka hriat chak e ma wang chuan ka kut chuan ka ban ta de a puan sin lai chu hli thlak sak ka tumani chu ta thok le khata kut hit thler mai hian ka kut chu ron man ta chot maya ka hlau lutuk le phu chiang lutuk chu ka sarak chiama kanu te khuma chuan ka zuang phei zok mai ani kanu po lo har ve ngalin thilom zia min zot ngal mol mola ka soi mai theilo ka kha te chu chi thlata ka khumlam chu ko kin har sa ti tak chung chuan tuai mumun om thu chu ka soi chuak thei ta sha ma ka taksa te chu aza thian a zamur chum thei hialani kanu chu tho chuak ngalin ka khum chu va en fi a ma se tu manom lo thu ron soi ngam lo hian ka va en le ngata makdeu mai hian ka khuma mu chu lo om to hau lo tak tak ani chu kanu chuan ka mangchia mai ni rin thu soya keila in mangchia ni lo thuing ka tang ve na sa ka khum min trom pui tu pon sin chu ka mun na bangkil lama chuan lo in pha nge ya ma se in pha satli aringot ani to hemi zan hian ke main ka mungam to lova kanu te khuma chuan ka mu ve ta ringota hemi kar hi chu kanu te khum ka trom kar tluan ani hemi zana ka thil ton hi kanin luat tharbi ka chuan avoi khatna le top na ni zui nga la hemi zan ti lo hi chu thil dang lam deu mo thom dang lam deu po ka hrengai talova tin mak deu mai hian in thar kan luat nu hi chuan mangchia le zanlai thang har ka nei to ngai lovani thil ton mak pani by Skylar Mizo kapi le pu te thil ton ringot kan soi thina tun tuma ero ka thil ton hlo om le dangda yang reng tak pani ka ron share ve don che uni ngai no min ti moti lo emo khongai takin lo ngai thlak sak theu don nia kumsang kha zakwa somkwa pakwa October thatop lama ka thil ton ani mani chungchang klem han thai lang ve zokila midang inan ton hriat min hril hian an ton ni le thla le kumte chiang takin dairia ka ziak thlap thina ma se ke ma thil ton bik te ro hi chu midang ton laka nep de uwange mumal taka han chin chia ka nei ho lo maya tuna kan ngai thla kho tur po hi ka ton kum la hre chiang viau mai la ani takero ka hre chuak zo ta lo eizonna ol samjok le zirna thajok be sein kumsang ni pakhat khan aizo lama kan chung koin kan pem thla a sang ni pasaria silong lama pem thlale in voin thleng hian kan la om tarenga ka thil ton karon soi tur hi aizol kanom ma aizol mar lam thingtlang kho pakhata kanom lai thil thleng dai to ni kan khoming hi chu ka tar lang don lova mun ming lang omani ero chuan adik tak ka mang thungang ka pian ka seilen na khuwa ni in thingtlang khuwa na chuan a lian pol ani ve a kumsang ka zakwa somkwa pakwa hi chuan tlangwal tia chhiar thei ka ni ve to lekha thiam lo tan chuan abik takin thingtlanga na tho turawang ma lolam na ani deuh top mai chumi wang chuan kapa hian sipai ni torin min du maya kapa du thu sam ti puitlin tum chuan keipo ka in bua sai ve na sa thin hle ko thenom te ne na kanin kar hlat zong hi kilometer nga vel zetani ve a zingkar lama le tlailo sulfe ho nulama exar ka lamai thina ko thenom te ne na kanin kara hian korte a fura thala tuiluan reng na oma helai mun hi tunma chuan soi neu atam thin khop mai ram huai khom pui nei na mun ti tenan soi thina ram huai thom hriat tur atam thin mani kapu min shil kala hriat reng chu tunma lam
hemi khuan kho sak tir lam chuan helai korte hmuna hian tlai thim don ruaya fe ho tlai deuh ten meichia saruak veka in bualan hmu thina atira chuan fe ho tlai ve tho ani ringin fiam pa chung zelin an kalsan mai thina lo wa lai ni angin indu tho luata khoina thim hnan fo mai chu tiang ani thum vel zet meichia saruaka lo in bual ta zia mai chu amakan ti tan ta a an biak laina changai box si lo kapu te thian pa pakhat lal shima chuan la si te hi lo ni riau riau anga she lo hian gan lo kalpel mai mai dange kan chan ro pui do ne mai voin tlai chu kei man kan fia te renga nge la si ni tak tak zongin akak puya kalon ma saberang fiam thu ti tak deuh hian ati a ka soi mai hau lo tur chu mei chelo in bol na tak hi kong chak deuh hlekani tlai dang ang bokin ka pu te thian ho lo wa chun ho tlai le tange ya korte omnan thlen chuan khuwa po thima ni ruai to an be seilok ang ngein mei chia po chu lo in bual le tange ya pushima po chuan lo soilok to angin tunge ni fin fia turin kong chaka chuan a perka ya mei chein bol na bula chuan a han dinga ka pu te ho chuan kong puin lo nga ka pushima chuan ngam patak hian a hnung no saka ngai le ngai lo thu han zota be seilo devin mei chia chuan no saka ngai thuin lo chang ve miala pushim po chuan lung thap deuh tur charin a hnung chu han no sakta a chu mei chia chuan mei cher eng omna lam chu hoi du reng reng lo maya lui kor chak lam chu hoi tlat mai ani chu tianga nuam ti taka mei che nung a no hliau hliau lai chuan sarak ruai ruai chungin kapu te omna lama chuan a per thlat anok nok maya kapu ten thilom zian lo zo po in a chang theilok lo mei che in bual omna lam chu kok ringota ma se mak deuh mai hian mit khap kar lek chungin chu mei chia chu lo bo man dai mai ni chu kapu te ho chuan pushima chu kai ko in kuan lu puya an nan lu pui nu chuan mei che mel om dan chu ron soi chuak ta chawa chu mei chia anunga no sak ngei mai chuan mishing mel reng reng alo pu ho lova amit mu chu pong chuak pura sanghal muyang chia hi nein ang ho pani po pir chuak wa ti in pushima chuan a soyani kapute ho vin he tiang thil dang laman ton ma le anuwa po ko chung mi then khat te chuan helai hmuna hian thil dang laman tong zau zau renga kutbeng ri clear thom te korte omna chak tlang lama patling kuk lia thom te le phak le nga chu theilo mi som bor vel ti mam thom te chu an ton tam berani ome tum khat chu ka pa thian pa zingan he kormol chaklama hian sakhi chang peka athang te do na kunga tang chuan ram hoi hovin an soi tla top mai ani ome thli tho ho si lovin thing kung chu mai nei soi che loi luaya tliak mai turom tak te hian a rile thot thina noilam ka hoi thlak le engma mu turom bok si lo chu tianga in soi tak renga chuan ka in vuan het seng tabik lova leya ajang thal zong deuh hian ka tla thla a tlema in ring sa deuh ka ni wangin atla ke ro ka tlanal tuk lo chu tia lei ka thlen rual chia chuan za e me ma mei che pathum vel nui hor thom hi lo chuaka khoilama tanga lo chuak nge ti po hria ta har sa an nui thom chuan min hual vel ni bering ka hria tuma mulo maila nui thom ka hria ta ka chuan ram hoi ten nin ti boi ni ti hre thiamin ka ho zui ngal nal nalani ti in pashima chuan a thil ton ka pa bula soi tun malam chanchina kan kwal thuilu tuk don heti china hian du tok maila a khai khom nan khotin mai hian hun sang deuh hi kan nei vek maya chu tiang zinga mi chu ni tila a fun kim ber ome keima thil ton lama lut zuyang sipai ni tura ka pai nin du ema wangin zingkara le tlai lama ka thei angin exercise kala ve thina mundang vak pan lovin kho thenom lama ka tlan mai thin tunma in korte omna lai vel hian chanchin ngai nom lo tak tak nei ve thin ma se tun nuwa ero engthil ma soi om to ngai lova abik takin tlai lama phei hi chuan ka thim ho deuh ngei thin thlatam chu tiang chuan ma ni chawin ka tlan thina thil dang lam engma ka tong ngai lova thil dang lam tong ngai lo tana fam chuan lo tur ka shelo hi ni ber mai tum khat chu zingkar ma taka dan ngai te in exer la tur chuan ka tho le a kanin ga chua san hian ni pola chuak lo ko mor ka thlen thleng chuan kholai ve wak chu soilo mishing mel mu tur reng anom lo shim shima sipaila ka hun don hnaya
rilruwa sipai ni chak na kalo nei lian ve to bok nen sipai ka ni huna ka om dan turte suang tua neu na vin ka khideu var mai eng mongai tua pareng chunga tlan ka ni boka riat lo karing korte tuyom na po ka lo thleng don tareng mai korte thlen ma dewa hian kongkoi ul angreng taka oma korte pia deuh fea kongkoi ul deuh taka om le boka hengte wang po hi ni ma na kan kholama kwal pui tin gan soi thina kho then om lam ten koi ni kon ti na mingan vua ve bok chutia korte thlen ma kongkoi ma sa jok ka thleng trep tia chuan ka ma hian pitar ni ngei tur kal bo hi ka mutanol maya pon fen pol awara trial hi fenga korlum phir sena ha a alu chu pondum hian a tuam hluna a in cheidan le landan maya po pitar ti hai rual ani lo kaning kar hlat zong hi pen som ni vel chau tur ani a jing boruak thian lai ni bok nen ka mu chiang veu khop mai thenom kholam pan ve tho ni wang chuan kan khuami ni ngei karinga ma se chu tiang ma a eng ti tura kal nge ni ang pitar le ngal chu tiang jingkar malu tuka han mu chu makdu ang reng takani tunge ni hriat tumin ka tlan pa ngai ai chakret chuan ka ta a ma se mak tak mai hian ani pitar satlia ve mai chu ka phathei ta ho lo maya chakzo ka han tlan po chuan kaning kar hlat zong chu alangai reng tho mai ding me vin ka han thlek thale a zoi muang hian a kal nel boxi ka viau mo ka ti po a kaning kar hlat zong ngai reng thlat chu amak ka ti tak zet to chuta kongkoi ni na liam don chuan kalam chu ron hoita a ding me hian ka lo mel let ve a mel chu ka mu ngai ni poin ka shelo reilo te ron nui then deuh sakin kongkoi a chuan a kal liam ta a kal liam rual chuan ka tlan phei ve ngal kongkoi ka va thleng chu mu tu reng alo om ta ho lo maya hemi kongkoi pialam hi chu kongil pa ngai ve kani to a kaning kar hlat zong ne na ngai tua phei chuan ani ang pitar mai tan kha chuan chak taka in sa seng na mana om lo shim kong thlang lam la akaw sang ang reng si kong chak lamero asang lutuk lova ma se rabi om lo ni wangin pitar ta na lo na chi rual ning ka she box si lo ka hoi kwal vel ngel po in ka muzui ta reng lo maya ngai tua zui rau chung chuan ka tlan le ta a kho thenom ka thlen thlengin pitar chu ka muzui to lo shim ani minute som ni vel zet tur ka in soi zoi nu chuan kholama ka tlan let le ta a kallam ai main ka holam chu ka man mo to zok a chan po kallama pitar wang khan hun ka mangrei ta zeka lolam indu tho lai lo ni bok nen ka tlan deuh char mai thenom khuate ta na kongkoi ma sa jok ka chuan pitar bok chu ka mule tanol mai makdeu mai hian a bole ang ti ka hlo wangin biak ngei ka tumru ta hle a ama ang bok chuan thei top chuin ka han le fata pitar kal mai chu kei tlangwal ma ni to ka fit in ti ve tak thlatam fe exercise lo la to chuan ka phak theile ta reng lo maya kongkoi kal liam don trep tia chuan ka pi min lo ngak te iwang kal chak em ve mole khoi lam pan tur ngei ni ka han tilang langa ka ko na chu hria ni nge yang aron hoilet vuta a mel maya danglam na ka mulo mishing pa ngai chia ni ma se ka mel hria chu ni ho lo thung amang bokin ron nui le suka kongkoi a chuna kal liam le ta a kongkoi ka wathlen ve meu chuan mu tur lo om le to lo tunge ni ka hriat meu lo wangin ka pi tin ka ko waka ma se chan na ka dong lo ril hai tak le angai na shelo tak chuan ka ho san taringot mayani he ka thil ton hi in ka thlen ve le ka chung te bula ka soi chuaka chumi ti lo chu tun hi ka voi kha soi chuana ni lo om tak te soi tur chu ni ho lova ma se makina danglam ve tak zeta kha pitar kha eng chi nge ni ang akal chak em dan le aboda izel dana khan mishing pa ngai ni theing ge chon ka shelo ani choifa ka mu kumsang ni som pariat November thalai hol vela ka ton kha ni a ka thil ton pakhat jok ang bok hian lo omrum rut tia soi tur chu ni chi lova ma se ti sapia lam thil dang dai ni ve wangin han tarlan ve shim hi tha ka ti ni kan thenom lok a hian kha si chung ko pakhatan cheng ve a an chung ko member hi panga an ni a
an fa panau pang beri kum som pani mi ni in abak zong chu nula tlangwal an ni to hloma chung ko pa ber chu sumdong mi ni in azin chuak deuh reng maya ina om tlem jok ti la ka soi sual lowang chung ko nu ber chu piling do tingang ko mai thina nu thau lam deuh ni na mai fang po chelem lo nu tong du ve pa ngai tak ni in angai na tom reuh hle a mizote anga then omin po le nel tak ni lo mai la anina ka chuang kai ve zau zawa chung ko pa ngai hoi hom le biak nuam takan nin ka ria November thla top lamani a boruwa ka vot thang reng viau to thla eng moi khop maya kabil nu ne na kanin chen lai ni wangin kalunga leng ang reng khop mai unrei tak chung lo in zui to kan ni wang kala na ve via wa boruwa ka vot via we ti lovin in chung zola gitar nen ka thu a ram ka in chop boka lungleng taka zain ka zai ka laka kalem pa reng boka boruak vot reng reng po ka hre chang lo nun hlui le su nu ka chui ki ra ka thilin in na thok bok nen ka mit tui ka dang seng lo lam chu ni e ka zai nin deuh huna phone na la ka play le thina phone khoi pa reng e ti lo chuan sana en na chang reng reng ka lo shelova sana ka han en meu chuan dar khat le chan ve lo ri reng to atuk lam na thok tur kan ni wangin muta hun to ti ka hre chiang hle a in chung kil lama phein zunram te kan thiar le te te a chutia zunram ka thiar lai mek chuan kan thenom kha si chung kwa te in hnuai tang chuan thileng bial tennis ball ti avel tur lo thlok chodel del hi ka muta a chu thileng bial chu zoimong lo kang chodel delin in chu thlo hual vela tukver bula te chuan a ding le wang thin tukver tang chuan in chunga lutum ni mai hian alang ka zunzo nu po chuan ka thil mu chu eng chiang nge ni hriat tumin ka thlir tarenga tukver bula minit khat tur vel ding na thlok kwal le thina chu tiang chuan minit som chung vel tur chu ka thlir renga nakin dewa chuan van lam hoi hian a thlok chowang wanga ka mu thei chung chu ka thlir nge nge thui taka thlen chho nu chuan a eng chu thim tamak maya ka mu thei talo ngai tua zui lovin in hnuaya ka chuk thla a ka mu hil zui ngal maya zingkara chuan ma taka thovin zanlama ka thil mu chu ka nu bula ka han soya ka nu chuan choifa ni ngei don chu an chung ko zinga tuwe mo ber boral turan omani ngat mai ti in choifa chungchang chu min shilfi a amak ka ti kher mai makdeu mai hian chu mi zingkara alala chuan thenom chung ko pa ber accident a boral thu kan hreta a chu wang chuan he ka thil mu po hi choifa nge ni ti chiang takin ka soi ngamani puling do te thenom le lama tlangwal pakhat po in hemi zan choifa thlok ka mu zan hian puling do te na thil mak danglam takalo mu ve a puling do te in banga thil dum vek mishing ruanga mang nei si kut le ka sei tak nei lon tui lo mu ve ni ome he tlangwala thil ton hi a tira chuan ka shelok lova puling do boral nuwa ka sheve ta chawa zani nanga thil mak danglam tak kan tong ve a ka thil ton ve ero enge ni ka hriat miau lo wangin hlona chang po ka shelova puling do te in le lama tlangwal ve thung chuan a thil mu chu hlau khop maya he a thil mu zan hian a tal boina sa in an chung ko pon lo boi pha le ni ome ka thil mu chung chang bi ki han soi le lokila choifa hi eng chiang nge ni hriat chian ka chak khop mai kanu in atanga choifa thlo chuat chuan ruanga chuak du tiamin hrilla a thleng dik chia mai boxi ngai thatu te zinga choifa mu ve to emo ani na dik tak hria kan nomani chuan lo soi ve chin te u thileng bial thlok kwal satlia mai zonga ni mel lo tlat ole khati zong kha ni le ri a ton hriat ngai nom tak ron thon tu te in chunga lom thu kan soye thil mak le lo om dang dai deuh te lo tong ve ni chuan ton hriat lor kho ma hian ron tho thei renga a tho theina number chu pin comment a hian kan on tar lang e